Le, guys, với nạn Doan, um, trading ang ngor kema hat lo se to ta nan se zona bai hun tuna financial market crisis kan tong na se me ma inflation rate te sanga paisa te lu lawa chu da chuan paisa in ting nge ni hum hi mang an tia chumi kong olson chu invest kan ni ta invest na chi sang sang ma vaina karon sai bi tur chu gold le bitcoin bi karon sai don ta inge bai hun eng ti nge ka bai nga eng ti nge ka paisa bank ka da me lawa profit ka si mang ti vel ha karon sai chu do ni chuan tuna chuan gold bi khi soi tai la macro deuhin ka soi nga long term deuhin kan soi nga a bai hun tur te tuna hian gold chi a san vang lai all time high hay all time high zona a awm mek ta a awm zia chu tunah hian gold a san chuan currency hniam tihna an ta invest hun a niem tih te a hmasa berah chuan gold hi appreciating asset ania awm zia chu hun kal zela hun a kal hnem pawh leh a hlu zel dawn tin ani gold ka ti ha physical gold ka sawi nan lo a hemi gold hi a bai dan tur te khating ha chu video dang an siam lenga kan tih ha tunah hian gold hi dollar sang hnih leh tih an dai englo lot khat kan tih han ta chuan a bul tan tawngin bai hun a ni em tih te ha an sawi dawn ta ni personally chuan tunah hi chuan gold hi sale lama hnaih chi ani a hei kan hmuh hian ka keimah personal bik chuan 2000 sang hnih leh somli pali zawnah hian tah hian sales kala awm zia chu gold kha ka sell tina in chu ka profit theihna heng ho chu short term trade ani a invest duh dan chuan bai char char tur kan tih kha chuan tunah hian gold hi kan hmuh hian trending downside ani hrih ta overall ah chuan uptrend ani mahse tunah hian tihan kar leh chhung vel chu tlem chun a down leh mai thei a pullback phase a kan awm vang nia chuan hetah in demand kan nei a hei hi buy zone first buy zone nia mahse hei hian a hold nghal mai ka ring lo a chuan chu hetah hian liquidity tam tak a awm avangin mahse kan sawi tawng khan hei a hold lo mai thei kan tih avang khan green lo tawk tur tihna pawh ani chuang lo a anglo dollar cost average an tia voi khata kan bai ngal tek lawang mo hei ta red zone ka dana hian ka action san chu ma se heta headline zone ron thani chuan tam theng ber accumulate kan duanga chan chu profit siam kan du an ti kha heng gold thi bai theina tur chu heng trading app india rama kan hman lar chu octa fx te xnet te heng broker a hian an bai thei ta chuan kan sui tawng khan hei tian google chrome a trading view a chart lo sam takin en theia chuan personal ai ti anga hrethiang du le zual te kan awm ni chuan kan size the reng bawk a trading ang zo kan soi ngor tawng ani kha chuan tunah chuan gold hi downside kan ti awangin dollar sawm vel hi tlak bel kha rin a ve a lai vela tlak chuan kan accumulate anga video thar te pawh ka rawn siam le a hetiang youtube video an siam hi tlem chuan a buai thla ve thina chu wang community te kan siam kan ti kha community te join duin chuan hei lo comment ula chuan lo comment ho ha ka rawn dm cheunga community thar lian tak an din dawn ni mizoram ah hian ala tam lo a first community te pawh kan ni ti theiang mau community lian khang zawng kha ani deuh mai a gold ah chuan bitcoin hi kan en lenga chi hrang hrang awm kan ti kha invest na tur mahse gold leh bitcoin ngawr ngawr hi keimah chuan tunah chuan ka eng lo hei kan en chuan bitcoin hi a san ber hian dollar sing sarih kai thlep a hei tunah chuan a hniam em em a heti lai vel hian tuna ka dah rotan zone dollar sing tum sang muk ani lai vel hian tlem ka bai a chuan tlai velah hian ka sell a chuan
headline chụp thla hian a chho le ringin ka bai na se ma ase ka loss nual ni chu kai ma bon chuan chuan investment a chu kan loss theia kan tih ber tur chu loss kha kan eliminate thei ngai ni kan in ang hian tlai chu ka trade na nia ei nga tinge hetia ka ti chuan accumulation zone ania chuan tuna kan hmuh hian headline bitcoin pawh hi a up down chiang sa a chan chu ka sawi dawng hang currency a valuation a hniam char char chuan bitcoin te gold te ka tih kha a sang zel dawn ni chuan chuan bai hun a niam va bai hun a niam tih kha kan zawh na tur ani tunah hian bai hun a niam bitcoin hi a ai hniam in ala tlang yawng kha chu kan sawi thei engmah awm lo a mahse a technical tram tak chuan bitcoin hi bai hun a ni em em a headline zone le headline zone tlai hian zone kan siam lenga zone ka tih khan headline rectangle box te ka siam hi mai hemi a bai hun first bai hun chu dollar sing ni zanga zone vela ania dollar sing ni zone vela ani le boka hei bai hun ka tih khan technical term ngor ngor in karon se ama se fundamentally na soi to han bitcoin hian cycle ania chu zong lo chu tung video a chung an soi se vek lo tani khami a cycle kal dan kha video lo in du chuan a chip chia zo explain te pawh an la siam le theinga mai tu na nga chuan macro ding han ne nang ti ha pawisa te bank ka kan dah chuan a pung te tle me me ma chuta chuan a vaiin bitcoin a hian i pawisa zawng zawng dar a uk ka tih na ni loin i pawisa te mo pawisa atanga pawisa kan siam theih nan heng lamai tui ni chuan invest tu ni chuan ka pui theih na khawng anga hian video te kan siam ania ka sawi dawng khan bitcoin hi bai hun ania ka zone soina anga hian a kalanga a bounce anga khitah thleng ang ka tih na ni lo ma se kan ka hmu thei anga i past market data atanga thil thleng dan ania het i tuna hian chu 20k zone te pawh a pel thla leh vek thei ta ni chumi ah chuan heng ka zone sawi ho ah hian a awm hunah a reaction nei dan price action in a reaction nei dan te ka rawn sawi lenga chunganga a that chuan bai hun ni chuan video thar te pawh kan lo siam le a khan zawng han mai ro se kan ta chuan